Chibai ule Pathian Hruaitu in thathar me tha kan lokai le tareng mai avalom em Pathian min Hruaitu a lom thu seila Vawiin nun Kawng Hruaitu atan kan Sualna Aiin Pathian Hmangaihna a Lian Zawk ti thupui kan ngai thla ho le dona he thu hi lalpanen kanin polna atan kan lo hmang le theu don nia rom khuami te ne na tirku pola le khathon bunga changri thu hi lo ngai thla le masa ila nima sela Pathian chuan ami Hmangaihna chu faktlakin lantira misual te kan lani laya Krista kan aya athi awang khan lalpana thu malsom ro se amen helai thu hi le lin thara chuan ama ero chu Pathianin min Hmangaihzia alan na chu misual kan ni reng lain Krista kan tan zuthia ti in aleta heta hian amak le ro puizia atar lang chiang le zul ome kumsom ni don aliam ta khati hun lai khan lalpan ti dam rong bol na apek mi pakhat chungchang mi pakhatin min rhila anin chunga ang renga mi arel renga hetiang tharau thilpek adong hi chu amak katingut mai oilo donila ani boxi ti in asaya adikpo alo dikang ma se makkatilo achan chu pastor te missionary te koran upa te evangelist speaker ho te po Pathian rongbol tu le mani phak to ka in mang mek te po hi kan ni vek mai felfam kimlo hanin nim ta ka chuan uilai rim chelai nei vek kan ni a nun hlui phortlak nei lo Pathian Khawngaihna bak chhun tur nei lo hi kan tam em ani tum khat kan camping chu voithum zet inti hlum tuma rem chang dang lazong reng mi pakhat hi an ron hroilut ve lol maya chu kan kema chuan apiang thar ve ta hlau maya he devotion hi alo ngai thave thina he thu po hi ngai thak ngei karing angai thak rualin a riat chu ve uai po karing ani kan camping chungin inti hlum atum na lama a chet suala wangin mureng chungin drip khai chungin a om tlon ve a Pathian Khawngaihna changtu te jinga atanga kalompui ema Vawiin mai hian Pathian tan mi thanem ngai tak alani rui lo zunin a uai be tlatani a ma se a han piang thar fu khopa Vawiin thlengin kan soita kang khan lalpa rongbolin ko ranala bela kalom rualin keini ang thu le la hril kal tlanga mi an han piang thar ve mai thin te hi amak ka ti thina ka fel lo le ka that lo te lul nen hian Pathian makahi achele tlat thin amak ti lo ruala ni lawa chu tukin a hian karil ruwa aron lang thar ve le tlat mai John Smith khan America ram ro pui chua sana India rama rongbol tura bularon tan chho lai khan tharau thiang limin alo khat hau lo mai ti a in ria a qualification chu athafu ma se tharau lama tlinglo a in ti ema ma se lalpan a hmang zela tharavina khat tul thungani lalpa ro pui ro se Pola chuan war takin kan Sualna aya Pathian Hmangaihna alen Zawk zia ti hian min rila aro pui thlotani nima sela Pathian chuan ami Hmangaihna chu faktlakin lantira misual te kan lani laya Krista kan aya athi awang khan ti in kan sual chung kha min Hmangaia Pathian Hmangaihna chuan kan sual chung hian min khu pha ka ami thiang lim te ton phak ang kan ton ve aphala min en rang ngai lova a nen pan du te pom zel du nol ve ngai lo mi ani a
mitin hi athin lunga kan leng vekani lalpa ro pui ro se chuwangin voina hian he hi ani ro pui ka ti thin chu ni soi ka chak em chu kan sualna te kan fel lo na te kan thlin tok lo na kanin mu len sak em lai hian Pathian min Hmangaihna hi Lian Zawk Pathian Hmangaihna chuan kan sual Aiin Hmangaihna chu tarlan len Zawk hi atum tlat thina kan sualna kanin mu chat lai hian Pathian chuan a khongaihna dong phak lo te Hmangai phak lul lo turangai te le a tharau lama puwa mal a som phak lo tura kan ngai te hi mal alo som thina Pathian Hmangaihna le khongaihna chuan ami tling lo te hi min lo hmangmai thin hi alo ni lalpa ro pui ro se rongbol tlak lo nia kan ngai an nung chang kan hmu a kan ei lo tam tak te thlin lo na kan hmu len lai hian Pathian min khongaihna hi anasa Zawka Lian Zawk fo thin ani voina hian mi min hriat pui emo min hriat pui lo po kan sualna le kan fel lo na te kan thiang lim tok lo na te ai hian Pathian min Hmangaihna hi Lian Zawk Pathian khongaihna le Hmangaihna ma a hian tu ma han in thlrung emo han in sit tur Pathian nei du lo pha tur hi kan lo om reng lova Pathian Hmangaihna chuan min lo pom vek mai hi ani aro pui em ani mi te ten ron phar te po khoi phaka Hmangaihna lan tir du tu ani dan anga den hlum thei uirenu po athanoya huma zalen tir tu kha ani mi ten ahnung lama an sui sel tur po huama khelok vek chunga misual zakaya ina lu ta thlenchil du ani a ina chandam na thlentir du tu kha ani chandam na pedu Hmangaihtu ani awangin Pathian Hmangaihna hi engma hian a hen zo tak lo chuwangin voina hian kan sualna aya lian Pathian Hmangaihna hian invom lu tila kan nun mabak te hi a remo lawamo lalpa tan i hlan thar le te ang aro puidon masin tiro chutiang anga phal taka atana in pengam tele atana in hlan ngam te chulalpan a khereng thina voina hian chutiang ang tingam lo tur khopin kan sual te chu eng angin lo na sama sela Pathian Hmangaihna Aiin kan sual na te hi Lian tak thei chuang lo Pathian Hmangaihna ai Lian hi om thei lovani vana tang cross le ra min Hmangaihna atar lang to ai Lian le ro pui hi om thei lo chuwangin voina hian Pathian nai ngam lo na ture mo Pathian nai that lo na ture mo chuan lam eng ma mi hring tan a om lo ti hria ila chu Hmangaihna lian le ro pui tak chu kan nei chun Hmangaihna tlem te hian vazom ve ila chu Hmangaihna chu kan nuna alwan lu zel the na turin ama Pathian Hmangaihna chu ho utharavin izom te ang kan tan hian a hludon lutukani lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan Pathian chung nung bermin Hmangaihtu sang ni som ni le panga me tha thar ni khat nangin min hruai kaya i khongaihna le zangaihna min chantira i Hmangaihna min la zui zelawang hian lom thu kan cheni tukina hian kan sualna Aiin Pathian Hmangaihna Lian Zawk ti thupui kan lo zir ho le ta khongai takin he thu cha hiangai thatu zong te tan mal han som le ang che min chandam tu kan lalpai so Krista mingin kan tile amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nom le vekule